Chian donin kom ngei tak Katie mi wang thuang lo ve tak mai le sloan mi wang thuang le thom na ve tak mai te chu khopona thakhat lai mai na thil wanga anjin chwa don wangin an phur dun to hle maya an tumber chu New York khopuya du to ka bazar na tura sum tuwa kani atuk zinga chuan Katie patea police ni bok Jason a chuan aron shwaya abial nu nena an chen ina Katie te chian dun chu jakin chutatang chuan an na tho na tur faman pandon ani sloan chuan fama an tho chung zong chu minglem putarota aminglem chu hi darani thua soingal bok Katie roin Ripley ti athlang ve thunga atuka Jason chuan Katie te chian dun chu bus station a thla in har satnan to hlau chuan an kot wat tura shil ngal bok ni tina tharin Katie chu kot wat thar thon chin turina shila alphabetical order in dotin message topa nitin ada zel turani ti a an kot wat ma sabber tur chu e pulani thoshil bok Jason let nu po chuan bus ron thlennan dakar khatlai alangaya Katie te chuan cafe a lo nga mai thainan sia a chuta chuan chulai bora cheng mi papani mit an la hle a an pali chuan dokan khat an kil ho tange nge a an minglem hidar le Ripley mangin anin mail sia tira mi papani te chuan una wan ni thule an ming chu jet le Lucas an ni thote an soi ve boka anu naw chuan fama an thla thei tur thon chila atira chuan Katie chuan adu vak lawa ma se sloanin amit mei manga anorna mu chuan rem ti ve ta ni ti chuan jetate unaw pickup truck pola ngei mai chuan an lut ta diala ma se jetan fama tlan pel chuan Katie te pani ri ro chu nuam to lo hle maya anin kota truck chu tidingin an no ber chuan lo dong songin faman panma a thingpui in photurin Katie te thian dun chu soma Katie chuan thingpuin in line apate hne na tangin message adonga unsafe wat til ngei chuan message a thon let ngal thoi bok nula pani te chu pai le thingpui chop sakan ni a anil ruwa chuan rin hel nan nei ve ve a ma se an ein an in dun tange nge a reilotea an khomu afi alotial tiala an thil in kha enga mo polani ti an shiat me chuan atlai zo to si tlan chu an tum ve tak nain an thlen thui main Lucas te unaw chuan an mana in lama an pu hole ta ni atuk zinga an than har chuan Katie le sloan te chu ram hnuaya thomno halo le chain manga thlun be in bom chunga an thang hara jet chuan chulai mun chu an chen na tur thar ani thoshila mamo zwal pui tak tak chau aron pe bok jeta boss Boris alolan chuan nula pani te chuan thomno jetana ken sakhan lo in bel to a Katie phone an lak sakha an ma ni zong tu le ngai ven to no memti an check ngala an ming dik tak an sha chwa baka message sa kotwat an man kha mu bok soi tura ti lui wangin Katie le sloan chuan apple ti thumal chu an him le him lo shat na tura apate kot wat siam ani tho soi chuak tange ngi a Katie le sloan chu shower siam chop manga in bol na tur siam sakan ni a chuti lai chuan sheriff alo thleng ta thut mai nula pan hi te chuan an pan ngal wata ma se chu pa chu an ma ni man tu te thurwal pui tho alo ni ruk bon ni na konga khan tel na lo nei ve tho mai chu sheriff chuan Katie chu du lo chung amut pui bok Jason a chuan Katie phone atanga Boris a message thona khan an ko to thlui e pulti tho alaman wangin ngai that lo na neya ni ni lai liam to wangin ko to thar man a hun to ani jetle Lucas te chuan dor tu dang an nei li a ani chuan slow ani zok a thanga trailer chunga chuan lu puita a Jason a ngai that lo na chu zwal tul tul Katie te thian dun kaltum na farm kha kol ta a anni pani chuan chulai farm chu ankal thleng re reng lo te atri chuak tangi ngi a te chuan an ma ni zong turin a chuak zui tangala Katie te thian dun she omnai ro azwal tul tul mai tum khat phei chu jeta te customer chuan voklu lema bu a Katie te chuan an hlau zwalin an rap hle maya slow ani du lo chung chu hruai lu ani le ta Katie in slow ani apan nai thei meu chuan slow ani ril runa chu khongai thak takani Jason a chu sheriff office a akala ama kan mu sheriff pakhat Lucas te lamtang nen khan anin ma chona Jason a chu police chau ni lovin FBI agent alo ni tel renga Katie te chu ruk bawon ni nge ya asiat na le arin hel dan te chu pa bula chuan a soya
ko tua thar manglawa aluil hir alaman wanga aril hel na te chu asoi lang tel bok ram hnuai lama chuan sheriff chuan Lucas ate unaw chu athusha thar kha shil ngala Katie Patel chu FBI lammi ni ti le ko tua chu dot clear alo shil thin ti an sha chwa chuan Boris chuan mei chemanga asum do na chu FBI lamin anron sha ta du lo wangin jeta chu Nula te Pahnih thattur chuan thua pe zui ta ngala Katie chuan an thil soite chu arukin alo ngai thlave reng bok Jason a chuan Katie te Pahnih athla na mun chu panin an china sha theina nunung ber a chui zuya cafe barista thozo fia na tangin truck pol mangin chulai mun chu an chwa santi a sheta a Katie chuan an Pahnih chuan than tum mek ti sloani shila jetale Lucas te lo thlengin an rual chuan mi pakhat lo tel vi a ti chuan an ni thattur chuan an kalsana Katie chuan chupa chak zong tak mang chuan a thlem kwal vela chuti lai chuan a ngonga si a chupa chu thatta ni ti chuan an Pahnih chuan chulai mun atanga tlan chhuah chun tumta a sheriff khan chulai mun chu ron pan ve mek bok ma se Katie ti chuan a hriat lovin a kar chunga lutin tlan chiat nan an mang ta zawk ani kho chunga tlan lutin hardware dora an kaltanga an man romamo turan le khom ta mi amia mai ti chuan ke sherbula Boris a hriat le hriat lo an zota ani chuan a hriat thu soin a chen na thlengin chiang takin a shilta a Jason a chuan a lo chui zui ve zel bok car insurance officer kalin truck pol pakhat ne na anin tipal thu soin ani tu hriat a du thu pa ngai thiang berina soya Boris a chu engthilin nge muak she ho lo hian anin chunga aluta Katie le sloani tu chuan anin chunga an lo ngak ring to lo ni ti chuan an hmunrula khom mangin an Phuba la chuan an chetanta a Boris a chuan an soi sakna chutuar theilovin an khongai na dil chula poisa pek atiam hial bok chuti lai chuan Jason a chu chuin kota chuan a ronding ve chi a in chunglama Katie le sloani chuan Boris a chu voklem mai korwa tu ni nakha sha tumin an lo dop mek boka Boris a chuan a soidu lo wangin Nula Pahnih te thinrim chuan an thatta ni in chunga Jason a lu meu chuan Katie le sloani te chu an local bong man to a ti chuan sheriff kha a mule a Jason a chuan Katie phone a call le a chuti lai chuan sheriff khan a silain Jason a chu atin ta heu mai le Katie le sloani te chu biakin kota an dinga maktak main vok mai korwa kha an khopui thia maloni sloani chu thinrim takalutin ama rong taka pong swal tu nen chuan anin ma chhon taran mai Katie chu anung lama lutin puithia min ring lo lai chu alap thu thuaya an phubalak chak emem chu an puitlin ta chulai hmun atang chuan in khal chuakin an thoven mel li a motor an tidinga nunglaman en phei chuan puithiam kha an lo nu kwal reng he lo ni ti chuan an hala an kalsan ta a Jason a thung chuan hun khir tak atok vele tatlat mai sheriff khan manin chera aphuar betlata chuba ka me che Pahnih Katie le sloani te ayo tura an kol an lo om reng to ma se Katie le sloani ten lo lang hlau sheriff in ring lo lai chu anung lama tangin an vo shepa ni khoshelowin om zui ngalani sheriff aron than har chuan chera an phuar betman to a Russian roulette game khelpuyatan somin an silai mi apiang chuan sheriff chu hlau thong takin au thina Katie le sloani te chu tun ma anula fel le zakzum zaidam le ril ru thatak angkha an ni to lo huat na le phubalak du na hli rakhat thinrim nei na anor kal an ni to zoka ti she an nei to lo ti achiang to hle ni thatlo turin sheriff chuan angen chiama ma se Katie chuan silai mit puakin sheriff chu athatta ani meiche Pahnih phuar be te chu an phuar na phelin Jason a phuar na phel sak turin an ti a Jason a chuan tuin nge sheriff thatti azota ma se chu mi te Pahnih chuan Katie le sloani te chunga an lom na lantir na ta nan soidu lo Katie le sloani te chu an mabak len turin an kalle tangala jetate na kalin an no berin an laka ache danang che khan ti ven tuma athilin tura damdoyen tela ni khoshelowa omlai chu basement lama latha in chera an phuar beta ahar chuan jeta phuar bele akan ho renga om amuthut ti chuan Katie ti chuan amu lai nge in jeta chu an volum ta ani chuta chuan ala to phaulo Lucas anu chu room danga an nor lota chu ruma chuan chera phuar be bokin Lucas chu alo oma ma se that ngal mai lovin an phuar na an phel saka baseball bat pe in anu chu voturin an ti a ati do lo wangin silain an ka phlum ta ani
an nu ma thup nan luka sa chuan anun na alak ma in anu athat masa ang thei turin an lan tir ta a nutling chuan a him pha be sein poisa pe ka tiama ma se ke ti chuan narin lon mawara la a chunu chu anoral titi taderani movie top lama chuan jason a chu KTT na kalin KT le sloani shwai turina kala anthil ton zong zong nu ma mu tur kha an ma nia engma omlo an thoven melin an hlim mel em ringa ti chuan airport thlengin jason a chuan a thla a anni pani chuan dream new york khopuya bazar tur chuan malam panin an kalta ani